Welcome to PC Shah's channel. Sikin 6 Letling to Aaron Malsawmdawngzuala. He thon thu hi Sikin thon thu Beeka top na berania. Ama kan lo ngai thak to Sikin thi zom na khani. He thon thua orhana hi shelawin omani chuan Sikin thi kha in lo wangai thladon nia khami zom zel khani e. Orhana chu ma chau chuan Ramhuai kalin ama hriat tham lek hian a phun mol mola lalpa ka thil ti sualte wangin min ngai damang che vo in ni thleng hian ka thin lung zong zong in kala in chirani khovel danga tharau chu kan chena khovela ti luina mangin ka hroi luta ka ti sualani mi sual kani olalpa ka ti sualani mi sual kani min ngai damro ati mol mol maya amazona chuan dar thlang ke them hi lo om treu maya anu pui boral ta ka deri thalak lui zet hi lo om bok thalak chu charpa chuan ka du na te chuan min ti chak lova atel lova ka om thei ka ring lo ani khovel danga tharau chu he kan chena khovela hian ka hruai lut luya ama angin ka om lui tirani lalpa min ngai damro an khovela tang khan ka ru chuak ani min ngai damro ti in van lam chu hoi chowa ami tuya tla zoi zoi mai ani abula lui kora chuan bom achara bom chunga chuan MacLeod pakhat hi lo oma asir lamawa en le chu luya chuan longleng te takte hi lo oma chu longlenga chuan mi pani ki pani nei an mel mu thei si lo hi an lo thudun khur mai boka orhana chuan hlauril ru hle ma se a hlau lo lui tlata chu a MacLeod chara la chuan samjai hro tak mai om nuai le ngal le lama hoya lalpa min tran puiro I chia lo ka ni e itan chuan kanun na hlan po ka huame ka tuarang ka sual man chu ka tuarang ti na phun mol mola kan hria tak ang khan orhana hi anupui na thi sana chu chu tuar theilovin anupui ruang chu hai chuak le in ina kolta ni kha Ramhuai te fanu ko chuakin anupui kaderi angina om tira mase kaderi unau pa sedata puina mangin Ramhuai ho khanan fanu chu an la le ta ni kha khatiang thilati wang khan orhana chu Ramhuai te chuan an la tihbuai renga chu wang chuan orhana hi Ramhuai te le tharau sual te chuan an la zui reng ti na ni luibula chuan mai chem al hlua ka thil sual ti te hi ka pome ka tuarang hrem ka phu ni tin MacLeod chu mai ala chuan a vom lut ta chu ta boma han hong le chu phuna sakher mai bom chunga tang chuan ama nu ngei mai hati si chu alo thu chuak lol mai ni chu amai chuar ema avun chu dang var pup bok hati si chuan rum je thiana fapa orhana chu mela inupui mai na wangin doi thalo taki manga ka thi phata ni hi ka fapa nang hian min thata ni aron ti ta chur mai chu vele thing tumlian hi ron tla thuta ati si omna bom chu ron del bung tarum rum mai orhana chu har zok maya athu chuak lola min ngai damro ti na phun mol mola atho chuaka pindan pakhata waluta bom lian pui mai hi lowin hunga abula chuan bati pakhata in chibok bom ma taka chuan awa thing thia ka in chir tak zet ka ti sualani ti na phun le mol mola burhana te chung kwa chuan zan riang kil ho meka midang in tuiti taka chon ei mol mol lai chuan an fanu f suni ero chuan ei manglo hian a cho chu thai kual ringot maya chuta chung ko pa ber f suni pu chu tho thuta tuideu khan eyang cheu atia kalsona tuma f suni naw te pani phir u naw damlai le yak muri te chuan burhana chun lo en hu maya damlai jok chuan apu kan local ve thengem tina hanzota kala in pe ri lo naktu kan local don nia tin burhana chuan lo changa yak muri le damlai te unaw chun in hril ruwa annui dun hara kanani f suni ni chuan engin in hril ru ka nui chung chuan a hantia engma kan soilo tin yak muri chuan lo changa
burhana chuan ama room do kana chuan poisa chiar mol mola azo nu chuan ada fela banga nu pui boral ta thalak chula thla a en wanga achul hliawa ti chuan khum lama pan puya abula chuan anu pui thalak chu da amut pui ta ni burhana te chung kwa hi anu pui thita chiar tel lo chuan parukan ni ama burhana afapa yasara nu pui turkani an fanu ef sunile anaute pani phiru naw damlai le yakmuri le ef sunini kanani tenni ef suni ruma chuan anu turkani chu bong nu te no khat kengin avaluta ka fanu tin ef suni khumalo thutum bur mai chu wapana bong nu te pek pa chuan khale inro le a hanti zoite hian ef suni chuan nu kadam loem ni ati sapa dame tinge min zo ti na nu chuan lo zot le ta ni zana mumang thalo deuh ka neya ef suni chuan lo ti engei hmua ti na nu chuan zota nangma hian kanaute panhi hi lo khai hluma chuan iu naute lo khai hlum tel boka nang angani lo nuat le jok turi ni sin ti ni lo aw waka ti na chang tamaya chuta turkani chu nui saka imu mang thalo mai ni chu inaute panhi hi naupang mai na ni nangma hian engkimi zirti ran ngai lom an uini hi hrengrengla puitling takin omro ti na fanu chu ko chiang tak hian ef suni chuan anu chu han ena ka hmangai chenu ati zoile sapa ka fanu keipon ka hmangai chelom bong nu te hi adai mai nin toro ati ef suni chuan in ta in lo to lo ti hriat tak lui em mai le balzet maya chuan nu pakhat hi luta bur pakhat hi kenga bur chu puan dumina tuam boka in chunga pindan pakhata chuan lu puya a bur tuamna puan chu phela le hai khuar waka ti chuan bur chu da le chuan a vur le in chu chhuah san le ngal wata ef suni mutui lai chu har zok maya aming kok mai a eu waka aru te chu ri tuar maya dinglam le veilama hoi ton seka a taksa chu thunun tun omani ti chiang hle mai khuma tang chuan a tlatop maya tukver lama wa en chuan a tukver zona chuan ramhuai dum lian em hi lo dak kur mai ani chu ef suni chu har le meu chuan hmun danga lo om dai to puk ni om taka hian ama chawina lo ding reng maya a hoi kuala mun eng deuh bik lai hi wa mu fu ta awa pan hnaya chuta achungte anu le pa ani le anaute pani le apute chu dokan kilin lo thu thap hloma an lo mel rum mai le ngal chuti lai chuan ma zon taka chuan ramhuai palian tak chu ron lang le thuta aron in siam chet khum tawak maya ef suni hlaulu tuk chu tre chel chul mai amumang ramatang chuan aron harta zok maya aom na lai chu en kual ngal wata amaru ma lo om le dai to khumbula hian alo oma a tholoi mai ef suni pa ya sara hi bungruwa tele chome eng ilo vel phur thin hote phur tur lo supply tu lei hnuai lama na thokani atuk zinga chuan ya sara chu duty le a thian pa ismet anen chuan an lo ti meka unaw pa ismet he trial hi kumni chung kalpui ani to kapa le kapa nupui panhi na hian kapa ro chunin semani mase kapa nupui thar hian a vai na du box sia kheisala file ngat mai mole a han tinwa nuwa enge boina chu ni renga tin ismeta chuan a lo zota a soidan chuan kum heile chen ka en kola afa pa pola mulonia te tia quarter le ka chang hi chu du khoplo ni nge yang tin a changa thadewin in remna siam pui mai la ismeta chuan a lo ti sam le eta adu teulo mai mei chelu lul takani kapa pasala nei chan hi chu asum du wang ba ka ni lo ka tenania yasara chuan a hanti le deuh bulbula ismeta chuan engzat fako ngei pa chuan ro neya tina zot le industrial zone ekar somli rama neya in hun panga paruk vela nei bok tina changa ka thiante kalo bianga ka ti thei omem kalo en chin don nia tin ismeta chuan yasara chu han hem shama kalome una pa ismet tina nin chi baya ismeta chu kalta
ismeta kal nu chuan Yesara chuan phone a phora. Hello chief, khongai om. Ole, kan lo nga kang che. Tin phone chu da le nga la. Chuta asira tang chuan hmeichhe o hian. Ipa ro ka chan vei phal lo mo, I duam khop mai. Tina ron phun ser sera. Thom lo chuan lama va en chuan hmeichhe pakhat hijab khum ama nung chon zonga lo ding reng chu muta thut mai. Kapi tian kau dek dek chu lai taron thim thuta. Lei nuai ni bok nen. Eng kim chu a thim hian a thim vek mai ani. A phone light chu han ona. Chu nu chu lo la om reng. Kun reng chung chuan a kal phei nul nula. Kapi tungai ni heta engei ron ti. Tin Yesara chuan a han zota. Aro zong zong kha kata vek turani. Tin chu nu chu nui ta chiam chiam maya. Chu vele chu nu zo na tak chuan trolley pakhat. Bom li rakhat chu a maina ron nin nor kal tamaya. Chu nu chu ding thuta bangzo na chuan ding in a kun renga. Trolley chuan a ron sudon tamai. Nilo kapi omson ro. Tin Yesara chu aw vaka. Chuta trolley chuan chu nu chu bangnen chuan a sut chila athal ta top maya. Nilo kapi. Tin Yesara chu vatlan phei ngal vata. Trolley chu nor sonin kapi I tha em. Tin Yesara chu na boipui ngala. Chu nu mai chu hijab chu na lo in khua thisena kai nuai mai bok. Hijab chu Yesara chu na han la sona chuta chu nu chu lo meng kur mai. Na maya chuan thisena khat vek bok. Inupui wangin ni fanu hi ka tihbuai me ka ni. Aron ti ta chur chur mai ni chu. Chuta sira tang chuan hmeichhe naupang o hian. Apa aron ti thut maya. Rang takina hoile ta a fanu ef suni chu mai dang vek le mit sen ru mai hian a lo then thu maya. A hala chu dum vek le ngal. Yesara hlau tuk chu chet po che theilo. A khur ngal char char. Chuti lai chuan motor ron tlana. A chunga tang chuan Yesara boss an chief chu ron chuaka. Engei ti a Yesar tina ron zot ngala. Yesara chu har zok. A bulvela han en kwal chu tu man lo om to lo. Shil hai tak chuan. Eng mani lo. Tina tholhop hlopa angai thalo tak zetani. Zana lo thleng ta. Ef sunini kanani chu khuma thuin thalak pakhathi en vung vunga. Alai taka chuan a han thlep vela. Chuti lai chuan a khumong zona wardrobe. Nau telemanda khom na tang chuan. Heta local te boite. Tiri ni om tak hi hretlat mai. Nula uai to e tilo chuan kanani hian nau telemala lom hle a. Nau telem da na big wardrobe anei hialani. Wardrobe lam chu vapana an honga. Ingma thil dang lama mulo. Nau telem te chu aloin rem fel thlap maya. Anhoi bera korsing pakhat chu la chuaka. A khar le ngala. Chuti lai chuan ef suninu turkani po. An room dar thalang ma thuina sama khui mial miala. Ismeta nen chuan inin beta em. Tina pasal chu zota. Yesara chuan a chang lova. Amel ngai mel reng chung chuan a thungoi reng ringot. Yesar. Tin turkani chuan a han kau non le a. Oh, enge ni ta. Tin Yesara chu phude uzuk mai. Abula chuan turkani chu va thua. I tha mo du tak. Tina zota. Ka thae. Ka chaw deu lo mo le. Tina lo changa. Ismeta nen chuan in beta em. Tina zot non le a. O bia e. Loyal min biak sak dona ni ome. Tina lo changa. Engki ma felvek ka beisei. Turkani chuan a han ti zoi sapa. Naupang te engen an. Tia Yesara na han zot chuan a nupui chuan. An tha e. Ilo hotlai don si a kamut ma tir ta ni kha. Tina lo changa. Ani ef suni tha em. Tina han zot le a. Vo in chu zia deve. Tina lo changa. Zan lai ni a. Ef suni pu burhana chu tui takina muhil bor bora. Chuta. Abula nupui boral ta thala kamut pui chu aron che hruta. Kumbula thutleng buk thei po chu thuan om ni om tak hian aron che vak vak bok. Chuta le. Anupui thita o ngei mai hian. Ringzet le vinzet hian. Burhan thoro. Aron ti vak maya. Burhana chu har zok mai. A kumbula thutleng chu lo che lui luya. A thau thuta arum do kan lampan chuan a kal pheya. Blade tam takala a blade te chu laya tibunga. Sa bon tlang pakhathi la boka chuta chuan blade them te chu a phun bur fer fur hlom boka.
chuta na tak hian sabon chu han beng thuai maya a kut pha chu thi zoi mai na ti lutuk chu then choka a mai po sen vek a kut pha chu han en le a thi sen a lo chuak zoi mai thoma hriat awang chuan turkani chu tho chuaka a fanu te pahni phir u nau yak muri le damlai te rum lam chu va pana a hlo ang ngei nan lo om lo yak mur damla khongin om tina aw ngal chel chul maya in hnuai lama pana chauka chuan a pa burhana chu lo om reng mai kapa khonge yak muri te hin om ilo mumia lem tina zota burhana chuan zoi sap hian bengcheng su ponan in fiam mek alo ti tamaya vinze thian turkani chuan I molem ni tingai lo chhuah tir tu nang huna a ti shepa pona chuan a chuak ve nga la azong kwal vaka ma se muzo der lo chuta an kudama tang chuan thoma hrele tatlat mai kudam chunga chuan a luta yak muri chu sajupui mai kor voina lo nui har hara turkani chuan makati hle mai yak mur khonge damla I tina zota yak muri chuan a chang lova nui har chung chuan a mazon chu kok ringota ef sunile damlai lo inzui nek chu mutamai light bulb eng nep takla chu phe zuaya angai thalo tak zetani damlai la chuan nuama ti mel em le ngala an unaw chuan an nui dun har hara muang chang chuan awa pan hnaya boite enge hetain ti in khur dar chung chuan a pan hnai zela chuta mazona chuan ef suni lo lang thut maya anu shoka chuan a reka aw ta vak maya amu mangrama tang chuan turkani chu har zok maya a thu chuak hlol mai a thovata a fate pani damlai le yak muri te rum lam chu va pan nga la anu naw chuan tui takin an lo mu hil bora a thohuai mai ani a fanu upa ber ef suni rum lam chu va pan le a kongka hong chu ef suni chu lo la meng renga ef suni nanu mu chu ding ngal vata boite ilamun ange tin turkani chuan a zota nu ka oma nuam lo lutuk ti ringot thian lo chang or hana chuan hodja pakhata wa pana a har satna te chu wa thlena mishing hi sualsa piang vek kan nia tu ma sualna nei lo kanom lo nau se na tanga puitling thlengin sualna nei vek kan ni evile adama thla te vek kan nia anma ni wangin sualna chu kan pian pui vek ani prophet pakhat chuan heti hian a soya mi tu point athil a chile du te chu nei ma se rangka chaklang hlir mak ta doi po nei ma se adanga du bel zel thowang atini mishing du amna chu leilung chawina timit theya khothlang lamani chu ma ngeya an sualte sim chu pathian in angai dam thin hoja chuan a hanti char maya or hana po chuan a lu lo bungat ngata hoja bok chuan ithil du te ithil I jong te wangin thil suali tia ma sei in chira isual na te poma tuna chuan ithil ti sual te thungrul nan midang I pui thin bok ma se khovel danga mi thlarau sual te wa mel hriat kha khovela chengram huai te kha ingai angot an ni lo nang chuan iwa hmua iwa be thei ringota ma se an mi zialen thil ti thei zia eng mai hrechiang tak lo I hriat chian huna meu chuan hlona wangin ril ru boi thei hialang iwa hmuai wa biak thei wang ringot khan an ma ni kha engram huai nge engang thlarau sual nge an ni ti wangai ruat ngot chi ni lo ti khophian an ti boi chea olsam taka ne thei chu in ring hau sung che tui chun chhuah thuk le thim tak mai chu ian rei po le thim zinga tang chuan chu tui chun chhuah chuan a ron en let veng che tin chu tui chun chhuah chuan li lu ngai ta se thim chuan a tuamang che chu tiang chia chuan an lalram chu thimin rap thlak emema irin phak ba ka ni nge yang kharam hoi te fanu inupui anga he khovelai hroilu khamo kharam hoi phei kha chu a hlo om ber te zinga mi ni an thil ti theinan man na sat po le I chaklo tual thungang ka fapa mun takin ngai thlaro ila naupanga ila chak tha I fing em bok ma sei thil ti theina hi a man na tur le a hun le hmuni hrelo ni chuani thiwat mayang an ni angram hoi sa chu e scholar tam tak poinan ma chon to a at pha te ponom hiala sin an mel pa ngai tak mu thei chin phei chu mitlem te chawan ni chungzinga tamjok chu mi an chuak bok tina han hril fia le ta a or hana chuan makati na hlauril ru ang reng kher mai
kan lo ngai dan chuan he I thiam na hi pathian thil pek van nei na kan lo ngaya ma se thil pek ani ho lo an chia zo kani phim khurang che mihring te thi senza ma hian heng Ramhuai ho tein om thei ania oja bok chona tile ta a or hana pot chu ho ve ta a atuk zinga chuan turkani chuan ronga bol mol mola chuti lai chuna fa te pani yak muri le dam lai te chun lo kala anu a puin cheng som nga ve ve min pe a tin in ti thei takin poisa chun ron mu a anu chuan nui chung hian o ani mo lom thu tein thrilem alo ti a yak muri jok chuan o shile au ef suni chu cheng za pe big don aniang ado kana cheng za tlang kan mu a ti a ef suni chu burhana ruma chuan a vakala burhana chuan a kut pha liam te chu lo tuam bur mai lo thuro boite tin burhana chuan a mazona tak chuan a thut tira cheng za tlang chu pek pa in kha hei ka pengche a ti a ef suni chuan kalome kapu alo ti a lom takin ef suni chuan alo donga kalome kapu alo ti a apu kut liam chu ef suni chuan a han en wangwanga apu I kut hi zaim ni tina zota zaila love anadeva katua mai mai ni hi tina lo changa api khala thi lo se ka tingot mai ka ngai na te lul nen apu tingai kut khai zaya ka muring chelom sabon tlanga blade themi vit bu trewa ti choni kut phai ni beng wa kani kha ka muvek chelom ati tamaya burhana chu hril hai hle mai chan po chang lo chuta ef suni bok chuan kala hrenga sin apu api khana ho em che a I khabe muli zia piangin sabona muli tikai treu zela asoi sel vak vak thin che ni kha I hre to loem ni apu ila hria tiro a han tile a ma se burhana chuna chang lo ef suni chuna soi zom zela I mo ni zana thil mak tak mai ka muwa nang anu le apa ani anaute pani inwa in ka mu mai lo thiveka a han tile a chuta do kana burhana bengdara tang chuan anu pui thi to ngei mai chuan sabonai khabe muli tikai le teu tonia burhan tina ron vin shep mai ni chu burhana chu phuzuka a thonga loi loya adam doi bur chu la a han honga ma se kut hliama wang chuan a von nge theilo chuata chuan a thlaudar vek maya athova dokan hnoya adam doi tlate chu chara dokan hnoya chuan ef suni chu ron bokwak lut ve a pu ka taksa chunga hian engemoni omani zoite tein min hrilu thin ani ati zoi sapa chuta ef suni chu ron hoi chuaka abula chuan api chu ron lang thuta an pi tu chuan an mel chu dang veka til thalo tak tak min ti ti ratum thin ani ati le chur chur mai burhana laulu tuk chu meng pharna samaya atol hnung dora chu vele ef suni chu thowata pu I thaim tina bana chuna wavuana a mel chu lo pa ngai le vek to akai thowa thuthleng buk theya chuna thut tira chiang takhian a pumita chuan enin I tha e lausu are lowang a pi chu local thoyang tina nui vur vura a chhuah santani turkani chuan a chome chuan mek chu chokmol mola mak tak main blade thema mutatlat mai blade them chu han suak chuaka ma se pakhat chawani lo enge moza ta lo oma a suak chuak zela blade them te chu dokana chuna da a makti takina en vung vunga chuti lai chuna kut chu tue mani hian ron vuan thut maya a mazona tak chuna pa burhana chu lo ding run mai a thin rim mele mem le ngal turkani phunasal tuk chu aw waka akat dor maya ma se burhana chu mu tur lo om le to lo alo bo le dai to atholop lopa aludom vong vong ringota dokana han in le chu makati kher mai blade them te po khalo bo le vek to ni chu yasara po ana thona lama chuan a duty le meka a hmuna thim rei rui boka an tong te po khok rum rum thina ni chutiangai thataka duty lai chuan hmeichhe trapri hrele tatlat mai thom lo chuana lam chu wa pan wata chumi hmunan ha thok ve tho nu ho chuan chome supply tu te chun lo rem fel mol mola ma se hmeichhe pakhate ro chu banglam hoina lo kun reng bi ka lungche em hian a trap hom hom bok tinge he nu hi tra
tin yasara chuan nu ho te chu han zota ma se tu ma chuan an chang lo yasara chuan chu nu dara chuan awa vuana chu taron hoita anu pui turkani naw kanani lo nia a mai te chu lo dang war pupa amita lo eng vek bok trap chung hian u turkani angin no te ka nei ve theidon lo nangma anga tha pasal ka nei ve theidon lo ni hi ka u turkani hi thi se kan pani hian in nei mayang miang aron ti ta chur chur mai ni chu yasara hlaulu tuk chu thal top maya kanani chu zukun hiama akor oma thampa chuan ka pinda nai thalak po ka kol cheu zanti ni thalak hi ka en thin ka ta ni turing ka du che yasar naute ka nei ve theidon lo ka theidon lo tina vin vak vak maya chuta nu ho chunun kal khoma an mela chura pom hlom me mai le ngal nu ho zinga pakhat chuan zoi sap hian nawa nei ve theidon lo ramhuai te na chulan lak sakani aron ti thum bul bula chuta le kanani chu wak vak vaka thisen lir hiron luak chuaka yasara mai chu bol khat vek yasara chu har zok maya a thian pa in tuina maya lo the hi lo ni yasar I thaim tina thian pa chuan lo soi vak vaka abula chuan nu ho chuan an lo en thup bok turkani naw kanani hi narsania an veng dam doina thok me kani adam lo en kol lai mek pitar chu boi deuh thuta wangin nars dang ho chuan an lo kova kanani chu valuta oxygen lo vuah mek pitar chu alo meng phili boina samaya kapi hengti ziange tina zota pitar chu tong hlei thei bok si lova a kelam chu melamel ringota ike na le toem ni ti pa chuan pitar ponsin lai chu han keva pitar ke pani pan chu lo pun na sai na lo nai na samaya bandei san tuam na te chu lo in phel rem rum mai tinge bandei si lo phela adang ka va le lokange ting kal san maya han tuma lela ma hoi chia chu adam lo en kol lai pitar chu hnunga lo ding run maya oxygen ala vu arenga amit te chu sen vek le ngal kanani hlau lutuk chu aw vaka a thunok maya chuta pitar khumamu mek chu na zona khumruak chu koka kanani chu na va ena khuma chu na u turkani chu maidang vek le mit sen vek hian lo thumeng ko maya chemte keng boka amal chunga chuan thisen kai noina fate pani yakmuri le damlai ten lo ombok ka u tin kanani chu meng pharna samaya chuta turkani chu ron tong chuak ta kanan thil thalo tak ka ti ni aron ti chur chur mai kanani chuan amita hupa atap zoi zoi maya chuta nars pakhata lo luta kanani lo tap zoi zoi maya mu chuan makati hle mai kanan enge omzia tingei tra tina vazota mase kanani chuan a chang lo kanani chuan room chu hanen kuala pitar dam lo ti lo chu midang tu man lo om to lo kathil to nang hi midang in tong jok ta se min hril ta se ka oi sak du ka ring lo ni omer kathido ne mokati man hiala ka tho chamna samhan lu tuk ringot tin yasara chuan a thian pa le tho pui pa ni bok omera chu athil ton te chu hril mol mola engtin nge thlen thei reng renga tin omera chuan a zota ka hra chiang to lo nu ho kha ning motalan soim tina han zot le ta an soidan chuan an bulai wakala bangiko ka henu hi tinge tra itiringota chuan I tluzui ngalan ti ente thian pa doctori mu nge yanga in ka ria omera chuan a han ti a ho lutuk a thleng le to lowang tin yasara chuan a lo changa zana lo thleng le ta turkani chuan a pa kutliam chu en sakin kapa engtin ngei ti na thei zoka damdoi hnoila tuamang o a han ti mase burkana chuan angai lo anna lo e mai hetiang tina du tlat lo turkani po chuan ngoi rengina pa room chu chhuah san vele tamaya yakmuri damlai le ef sunite unaw thum chu chhuatan thu hova klei mang chuan yakmuri te phir unaw chuan mileman siam dun mol mola an unaw chuan kathil siam hi nal jok nang chu nal lo tinanin hial dun na samaya ef suni ero chuan ngoi rengin naw te pani in hial chu ena amit meng chu fi lo tual tual le ngal anaw te tongri chu she roi roya au ef suni chu dam lo na sal tuk hetiang siam po hi thiam ve lo tin an unaw chuan an ti mel mela
chuta an u nau chuan ka ngai na lo au ef suni ka ngai na hlol lo an ti ri te chu hreta chutan u nau chuan an on hoi pheya au ef sun tu jok in nge siam thiam jok tin dam lai chuan aron zot thut maya ef suni chu har zok mai i in thiam ve ve anal ve ve a han ti ba deuh nuaya pon lama hmeichhe trapari ni om taka hriata wang chuan turkani chu wa chuaka anin ko thut thlenga nau kanani lo trap zoi zoi mai chu wa hmuwa abula chuan wa thuin kanan I thamo awatia trap chung hian ai ka thalo tina lo changa tinge engei chunga thlenga tina zot le a thilmak tak tak ka hmuni ka u tina trap zoi zoi maya engei hmuwa tin turkani chuna han zot le a miang mai ni oma damlai le yak muri te unawi thatani ati tamaya turkani chuan hrethiam lo tak chuan enge omzia ati hu mai kabulai lo kala ikuta te chuan thisena kaya chemtei keng boka thil thalo takiti thumin shil bok a han tile a turkani chu tum tamak mai atoke soito su ati deuh muka I thatani ka u kanani chuan a han tile vak vaka atok soito su tin turkani chu vin lek lek mai kandam do inai lo kala thisena koi nei noi boka ka hlawani ka hmu chiang che ni tin kanan chuna hril le ta a chuta vin zet thian kanan soito su atok ka ti chu ati hrep mai chuta damlai le yak muri te unau chun lo kala nu tungei biaka anon tia rang takin turkani chu wa hoi phei wata abula han en le chuan tu man lo om lo chuta damlai jok chuan gate lam chu wa mela ani lo ho e ati tamaya turkani chuan gate lam chu wa mel ve wata anau kanan chu ron lut tamaya amalok khan abula thuin anin bereng khan sia mase tuna lo ho chi mu chuan turkani chu hoi a vek maya makati tak zetani kanani la chuan a uron melina lung oilo mel e mem le ngala bemi lo chuan in chung lama chuan a lu san ta daya anu pui thalak chu enin burhana chu thungoi renga chuta dokana bengdara tang chuan anu pui o nge mai chuan vuaro burhan lausu aron tile ta cher maya burhana chuan lau chung chuan a vua chuta dokana chuan bom pakhat hi ron tlari bur maya a phu chiang kher mai a bengdar vua lai tang chuan anu pui o bok chuan bom chunga mi khalaro aron tile a bom chunga chuan cha bi pakhat hi lo oma a han lakanga chuta abengdar vualai tang bok chuan local ro kabula local ro aron tile ta a burhana chuan a hlau tak zet apin dan lama wapana khuma chuan anu pui boral to nge mai khalo mureng mai ni chu alo khur lok lok maya chuta kut chu ron phar kanga tv kha on ro aron tile a lau tak chung chuan burhana chuan tv chu ona ma se var pup ringot anu puilam chu muang changin a wapana a hmela han en chura pom takani a vun chu chuar ei me ma adang var pup mai boka a ka tang chuan thi senaron chuak boka a sama thur vek bok tv screen a chuan anu pui mel chu ron lang tamaya ma se lang chiang lo chuta burhana chu amit meng bial var pup mai chuan a mel khura min thai tu mani kadam lo wangin min re hlum lo lo khai tu mani tero ma sei thei si lo khali chung te meu min tha mai lavin na khuma kamuwa ka tuar tlok tlok asin kha lau na na sataka wang khan ka thi ni bur khan atile khur khur maya burhan chuan a lau kher maya a trap pur to chutanu pui bok chuan ka ponsin lai khan hlimte atile a burkana chuan anu pui ponsin lai chu hlima chuta le anu pui ke pani inkara chuan anu pui thau chu aron mengwar le tapup maya alua chuan sarang hi ron in tuam boka a maya khu vek I muem burkhan aron ti trial ruai ruaya ma se thok le khata tv chu in off thuta anu pui po chu bo ta dai ef suni mu hilai chu har zoka achunga chuan ramhuai lian em mai hi lo bok run mai a lau lutuk chu au vak vaka amai mi ching top a han men le chuan thlan muala lo om dai mai a ke bul loka chuan a chung ta chun lo mutlar dial maya nun nan nei to lo ti hriat tak hian an dang var pup mai boka
makati na lau kher mai chuta Ramhuai lukol tam mai hi thlan lungkar atang chuan anon wak chuak sup supa suni chungte ruang mutlar dial mai omna lama chuan anon bok wak pheya suni mangang le lau bok si chu aw wak waka a har le hlol mai a khuma chuan alo om le reng to a in chung lama han hoi chu kharam hoi paliana bok khan alo bi le kur mai ni chu a lau lutuk chu puan sin lai chuan a in lukhu pa reilo te nuwa chuan muang chang chuan a handak le a chuta in chung silinga chuan ama suni chu lo thu kur mai ni chu abula chuan Ramhuai palian bok kha lo om ve le bok en zui ngam to lova a in lukhup le ngal wata ma se nuwa chuan eng ma thlen chhun zom to lo Ramhuai po chu bo ve le maya atong trai na tlanga chuan or hana chu ma chau chuan a thuwa ama chuan balp eng panga chibialin alaya chuan symbol mak tak tak mai om bok min kalsan ro thlamon na ka mu theinan min ria thiam tum ro thil thleng zong zong te poi hria rem kan in siam theinan kongi honanga ni min kalsan ram ro min fiam kual to su tina phun mol mola chuta symbol bial chu han toy vir ta pup pupa chutia vir pup pup lai chuan amit thla anupui boral ta kaderi mel chu ron lang chuai chuai maya katan hian i hlutak zet min kalsan mi su or han ati lai te kaderi u sedatan adoi man lo ti chia saklai te le anu le paruang te chu mi thla lo lang zung zung mai ni chu symbol vir chu vir to pa an hoi chuak chu amazona chuan ama hring tu nu ngei mai hati si chu lo thukur mai ni chu or hana chu phuzok maya min kalsan ro ka thil ti sual te ka hria ka in chhir tak zet min kalsan ro mi thar ka ni to tina thova in chung lama chuan a lut ta daya zana chuan turkani thian nu rei hani tena chuan turkani chu a fa te hruain riak turin an vakala ain thla hrunom khop mai ma se kan din hmun hian a zirngang si lo i pasal ngai dana ni lowang ti po ka hlau khop mai thian nu atia chutin ngai ma ta che hetiang huna te chuan a poi hlei nem rei hani chuan a lo tia engtin nge so ina son ko om thei tawng engtin nge ko om ta kang ti in turkani chu mi tuet la zoi zoya ka in te chu i nang chia ngai ro i du chen chini om don nia ti na thian nu chuan a lo nema tap chung chuan turkani chuan engtin nge ka pa khan kha tiang thil kha ti theile tinge in ti hlum tak mai le ti na in ni thlop hlop maya ya sara chu anupui unaw nu kanan ni ruma chuan a lut ruwa ado kan hoi po do chu hongin thalak pakhat hi la chuaka chu thalak chu an chung ko thalak ama le nupui turkani anupui naw kanani le an fanu suni te thalakani chu thalak chu alai taka in thlena hnu ma hi lo oma chu han thlep non le a chuta ama le kanani chia chun langta chu thalak thlep thin tu chu tu dang ni lovin kanani ni ti chu hrilngai lovin a hrenghal mai ani kanani melra pum taka mu thin te a mai thule a u turkani thik thin zia soite wang khan ya sara hian kanani chu ring hlel tlat to ni or hana chu suni te in ma chuna ding renga enge heta hian ka ti eng thilin nge helai hmuna hian min hruai tina in zot mol mola basement chu han en wanga ti chuan a valuta pindan hlui pakhat lam chu wapana parda han keu chia chu anu hati si chu lo thu wang maya asama lo khui miela ila she mor han inupui ka deri wang ka thini kha min thatani kalbor or han alo ti khur maya or hana chuan parda chu kharwata engei du kalaka hian engei du tina vin waka chuta abula chuan suni chu mairang noi le ra pom em hian alo lang thuta or han inupui ka ni hi kalom tak zet min kalsan su or han aron ti tamaya or hana chuan makati kher mai suni o chu anupui boral ta kaderi o ang chia ni le ngal nilo min ti boy su kalboro u tin or hana chu basement atang chuan atlan chuaka chuta ama aram noya chhar bom lian tak mai kha hre chuak zoka ain lampan chuan a hole ngala
hospital adam doi da na ruma chuan kanani chu bang hengin a thua a tap zoi zoi maya amita thip em ma engkim mai chu mu phe ruai vek maya dam doi zinga mi thlor ni nge ya hriat chu lai na mi ta chuan a thlora chuta han meng chia chu amazona chuan a nu le a u tur kani chun lo lang thut maya an mela chura pom em le ngal engwang ngei u nau nu khai tan puya kanan I thik wanga ni tero misual takini ka fanu ti na nu chuan ron pan ta chet cheta kanani hlau lutuk chu tlutop mai chuta ef suni ron lang ve thut maya anu khai puyani aron ti vele a an pathum chuan kanani mai zona chuan an au vak vaka kanani mai chu chuar veka a muite chu soi boy boya a thi der mai ani or hana chuan hoja bok chu wa pan le a tharau sualte hian mi do izep le taksa chaklo te hin thlang ber thina chung mi chaklo te ko chungan lu chuan an thil ti theina po chak jok fo thin anom na taksa nei tu te chu na sa takin an soi sa thina an taksa pumpui chu a thi ma chuan an ngai sa ta thina ni voina thlan mualai mu po kha thil thleng palani lo kharam hoi khai munge ni phim khur hleang che ka fapa tin hoja chuan a lo hrila or hana po chu ho vele ta a atong taina tlanga chuan a bom lian chhar chu kengina chowa me chem boka a tap zoi zoya ka ti ngai ni ka ti nge ngai ni tina phun sapa bom chu honga anupui ka deri thlak chu mitui tla zoi zoi chuan ala chuaka a hal ral ta ni zanlaya chuan yak muri le damlai te u nau chu tui chun chhuah lampan chuan ang kal pheya tui chun chhuah chuan an juk da ka chu tui chun chhuah khurmong thimrui mai atang chuan ef suni o ngei mai chuan yakmur damla a chunga hian ka omania lo chuk ver u aron ti lo maya chutan u nau chuan anin kaya an zuang thlata mai turkani mu hi lai chu har zok maya damlai le yakmuri te chun lo om lo tak taka pona chuan rang takina chuaka tui chun chhuah bula chuan an nu nau chuan an lo om tak tak turkani chu watlan pheya boi engin ti na zota chu velen u nau chuan an tlan cheta daya turkani chuan a ngala an u nau chuan an in bullok an farm house luito taka chuan an tlan lut daya turkani chuan a zui ve zela a han lut ve chiat chu alo rim che em maya pindan pakhata chuan a lut le a nautelem lu ringot te chu loin khai fer fur hloma tv loin on boka turkani chuan a hlau hle mai chuta nui thoma hreta thom lo chuana lam chu wapana khum pakhata chuam blanket in lukhup ni om tak khian yak murite u naw lo nui ri her chu hria boi tina han kova anu heta kanom lo tui chun chua chunga kanom dai tinan lo changa chuta blanket chu han lima ef suni lo ni reng mai a mai chu lo thi sung le ngal turkani chu phuna sa hle maya chuta ef suni chuan ifanu ef suni kani hi itan chuan thil pek thaber kani ti thin kha tina in siam chiat khum vak vaka chuta turkani chu dak ora athal ngal top mai a khur chera avun te chu ron dum tial bok aka tang te chuan thisena ron chuaka turkani po chu thi ve ta der mai ni or hana chu basement a chuan a vakal le a ef suni chu lola om renga amazona chuan a chhuah hmeichhe naupang laka tang hian engei du tina vin khur maya ma se chang lo tungei ni kha hmeichhe naupang dam lo laka kha engei du or hana bok chuan a han tile vaka chuta ef suni chuan he taksa mang hian thil thalo tak ka ti zel don a chan chu an chia omani chumi an chia wang chuan he ko chunga om kani he ko chunga hian ka omangai ni he ramhuai hi he tharau sual hi tunge ni hreduem a han tia noilama mela ti chuan a ron hoi chuak le a mak tak main ef suni mel pa ngai tak chu ron langa ama o ngei chuan kanuin kum thum mi lek kani lai min thi sana ka pian main ka pai min thi san bok kanuin min thi san nu khan ho ma min da eng thil nge thleng ti chiang taka hre turin no pang mai kalani boxi chu hom chu kan ine mokati a chu tan ha thok tu te chu kanu omna te ka zo thin kanu chu van rama om thumin hril thina chu hom chu ka in tharani to tur thumin hril bok thin
ni khat chu hmeichhe pakhat alo kala ani chuan min hruai ho a pasal nen chuan min engkola anin chu ka in thar ani thu le anma ni chu kanu le pathar ani thu te min hril boka atir chuan ka hre thiam lova mase huna kal zela kanu le pa te tak tak an nia ka ngai ta min hmangai ema ke point ka hmangai ve boka kanu thar chuan efsun boite kata na thilpek thaberini tin min hril fo thin chu tiang thu ka hriat chuan nuam ka tin ka hlim thei ema ke point ka hmangai che anu tin ka chang le thin ni khat chu kanu chuan u naw nu thar ka nei tur thu min hrila kalom tak zet kanu bula chuan kanaw lo piang tur te chu ka duat viawang tin ka soi thina kanu po hlim tak zet ani ti chuan kanaw te chun lo piang ta ka duat te mema atia soilai chuan amit tuiron tla in hnit fei pa chuan kanu chuan min ngai sak lo sot hle min hmangai to lo ni bering ka hria karuma inkal khumin tu ma hriat lovin ka trap fo thin kanu khan min ngai tha tak zet ani ti chuan kanani chuan a tran pui ta tura min hrai hluman tum ta ti chuan ka ei tura chuan tur chu tlem in an pol thin ta chuwang chuan ka dam lo pha mumang rap thlak tak tak ta ka nei pha ta thin ani ani teling ka thalo tel tela ka ngai tu na te po phim thei to lo ati a tap zoi maya chutaron hoi chuak le thuta a mel poron dang war le pup to o thum tak mai hian khatia hmeichhe naupang poi soi lo tak o ka man neu kha chuan min khongai ani tiro tina vin le khura anui le vurvura mase hmela ron pa ngai le wata au pa ngai bok chuan khanu khan ka pa so ti hluma tuma aro zong khom sak veka tumani kha pitar khan ati tamaya or hana chuan makti tak hian a en vung ringota kapa chu doi manga an chelo tuma mase chu an chia chu kapa chunga ni lovin ka chunga thleng ta zo kani mi zong tha ve kan tuma kapule kanani le kanu thar po chu ramhuai chuan a that ta ve kani ka taksa chak lo na churem changa lain ka taksa chun mangna sa emema nuaman ti ni mase keima chawin ka tur lo kha mi hring anu anga en amngai khan tha tumani ti hre hau si lo kanani la chuna thi ka wang kanu chu puita khanu zai dam tak min veng him thin tu khan tha min tum tamai chunia tina saya anui le huwa chuta mel chu rondang war le pupa kha imni hriat du chu tina vin le ta khur maya he hmeichhe naupang taksa hian a tur hnem tok to i thil ti hi sualani kalsan vat ro tinor hana chuna vin vaka mase ef suni ko chunga ramhuai chuan chhuah tum hau lo i hriat dui hre to kalbo ro tina lo vin le shepa or hana chuna bana phar chuaka kalbo ro he naupang taksai chhuah san ro ati le ef suni chu kun reng maya minon en ro tungai ni tinor hana chuna zot le chutaron hoi chuak ta ramhuai ejidra kani aron ti trial ruai mai he taksa thunun tur hian dik nei lo kalbo ro he khovela hian itel velo khovel danga mi ni tinor hana chun no chuat tuma mase churam hoi ejidra chuan ila shem katiang chia hian a mai ni ti ve to inupui ka deri thi nuai thil ti khaila shem ramhuai fanui lak saka inupui angini chen pui ni lom ni iduna te wangin bual ati ni oma diknai nei bi kem ni tuna nang hian ka thil ti hi adik lo dikna ka nei lo min tinga mamo i pathian ni hlau lo im ni alo tile trep mai ni chu or hana chu ngoi wanga chuta ka deri thil zong chu halal ve ka ni to pathian tan ka in pe to ni chu wang chuan ke chu chandam ka ni to he no pang hi kal tir ro ti suala nei lo ke ma hi mi sual chu ka ni ani kha chuala ke hi min lamai ro atia chu vele ramhuai ejidra churon chuakin or hana ko chunga chuan ron lut ve ta mase or hana chuan thei top chuina sual le ta kalal pa hian min la kalsan lovang tina phun mola ramhuai te chuan i pathian chuan kalsan to che tinan lo changa mase or hana chuan a beile luizela in thil ti theina ai chuan ka pathian ro puizok ani chuan min kalsan ve ngai lo tina chang le ta rei fe chunin be tamaya an mai mi chinga atopa chuan boruak chu re diaka or hanarin na chuan churam hoi chu ne ta ef suni po no pang mel pa ngai tak ang chuan ron lang le thei ta ni
a hnua enge thleng khamizan khan iak muri le damlai te u nau chu tuichun chhuah bula chuan an lo la ding renga doisu tani ta ka chuan an zuang thlamhan ta lo lova rei hanin a ron hmu a chan him man lawani ti chuan ia sara le fa te pathum chuan indang an lu a lim takin anom le ta ni